nấu té lệ nấu té chung chang kan soyanga hei hi zia ka chuan mang dik lo kan tam khop maya amai ro chu mang dik lo kan an ti rol hian hetianga ziak dik lo tu te hian a dik zok chun thatlang pui ani an ti dik lo lui ve deuh boka chu ti rol chuan heng a dik lo a ziak an tam awang hian zia dik lo mu tura tam lu tu ka wang hian mi then khatin a dik zok an hriat lo pha ve bok ama ro chu a dik zok thelo tak tak hi chu mi tlem te an ni arinoma mi tlem te po lo ni se sei ve hrim hrim te ang mi zo tong kal phunga chuan thil apangai ani phungpangai a rifan si thil dang nena kan soi kopa rirang tavu ta om thin ni chu thileng ki ma mo a manna kong sang sanga emo ani vek chuang lo na a heti hian entina siama saila a to lama naw le no a kan lutang zan omani chuna oma zan oma zan chu rifan ni zan ani mi lo zan ani ya amero chu thil dang nena kan soi kopin zanin ti te zanlai ti te zanin tlai zan khua te kan ti ni zan khua zan lai kan ti lawa zan lai zanin zan khua ti khan ari arang ve kani zan atangin zan tia in thla kani chu tiang tho chuan lai ilo soita lai chu asir ni lawa alai ani alai in chu ti te po chhia tu rom kha asir ni lo zong kha alai ani ya lai chu ari fan vele chi ani amai ro chu lai le thil dang kan man kopin lai hol lai li ti te kan mang le ni chu lai hol lai li ni lawin lai hol lai li kan ti ni ar te kan seita ran vula ar oma ar sa kan ai thina ar chu adang nena kan soi kop chin ar aron ni ve ni ar te ar pui ar pa ar tui ar bom kan ti ni ar atangin ar aron ni ve a ran pain ar chu mi alo bel oma bel chu chome kan chuan na chome kan siam na ania bel kha loen le tai la bel thleng bel pui bel te bel wal ti te amani tunla chuan bel thleng kan mang lo so ta khop maya bel wal phei chu khopuya chuan hrelowan tamanga no pang chuan bel wal chu bel manlai chuan an bel chuan ra rang kha thing tua mau thing emo thing pa nga emo khatiang manga chuan vek khani wang khan among hi ung thei em ani chu anan chuang zowa thuka tangin han suana mundangan da don khan a chuat hi amanga mangkheng mai hi nia a hun mai chi lowa chuwang chuan chumi hun chana tan chuan belwal thil ti kwal hian mang thin ani chu belwal ania chu bel atangin bel thleng belwal kan tini bel thleng belwal ani lo bel atangin bel a hran pa in bel chu am chuang lo chu tiang chi chuan mei chia in naw apaya naw a han thringa chu nau te ani tani naw atangin nau chu hran pain kan nei chuang mi alo nau te nau pang nau sen ani tani naw atangin nau hemi naw hi mi hringa chau man ania nau te nau pang nau sen ti kha mi hringa chau man ania mi hring ni lawa chuan no kan hmang ani naw kha thuk kha ain an lo chu naw le no chuan ran te le nung cha dang ten no an han neya chu no te ani ve thung ta ni chumi no te ti chu no te ti angalamin mi hring nawa kha no te kan ti thina hei hi kan man dik lo chan bul pui ani no te le no te chu thlu kai dang lo hrim hrim ma mi hring in no te kan neya nung cha in no te an nei ni chu no te a thlu kai dang lo hrim hrim ma se no te ti tura kan lam dik lo lui thin nge kan ti than lu tu ka wanga adik zok kan lam adik zok lam dan kan thei hil tak ti po hriat sen ani lowa mitam tak chuanin adik zok po ngai tu lem loin no te an ti maya no te chu no omani
no tui so na a thing pu in na te no oma chumi chu ate chi ni ta se no te chu kan ti thei ma se mihring kan fa ten ni ro chuan no te ani no te ai nang lo thing hrim ani rik dan po kha no te tin ran lampang ni chia khan no te ani ve chung ta ni no kha thu ka dang dai ni no lian lo kha no te ni ta se ran ho no kha chu no te mi hringa no te ani ve le ni ari khai nang te view nai ang lo chiang view thung si chu mi tam tak chuan in hmang dik lo luin an hmang dik lo lui ka ti maya ani poni bokanga amai ro chu mi than khat chuan in mi hringa NOTA an mana no te ti anga an lam lai khan ramsa sakhi te aron posa sakhi no te tin ron tablet lat mani le ling hlau mai ni kha chu ti lui ni segin lang lowa film khur lo wanga adik lo man than lak lo awanga hriat thak theng ni na langa hei hi adik zok hriat a thawme mi hringa ni chuan naute NAU nau ti e te mi hringa ni lo chuan naute NO no ti e te ti kha i hreve kang u